Pu Chairman, Party President, kan Chief Minister zawm tak, Minister dang leh mla zawm tak te tilaia zpm mipui kalkhawm hmaah kei hi engtia lo ding ve tang mai nge tih ngaihtuah hian ka lo ding chhin fo a zanah zan li vel chu kum 36 zet mahni awmna ngaia han awm chuan nangni pawh pem dawn ula in buai ve khawpin ka ring. Pem hi har deuh mai nia. Chuvang chuanin ka thinlungah engtin nge ni ang tih te ka ngaihtuah a, ka mu meuh lo a, nichina Pu Para sawi ang khan amaherawh chu nangni Pathianin a kaihhruai mek nia ka hriat te thawhpui turin chibai tha ber buk chauhin vawiin a inhma ka lo ding e. Hmasain unau chanchin ka sawi loh chuan a that ka ring lova, kei hi PC Vanlalruatkima ka ni a, ka u chu PC Zoramsangliana chuan hei inzingah ka u JK Dawngzuala awm a. Saitual lamah ka kan u leh inpui nghaktu Zethangzuala, vcp, Saitual District VC President ni bawk, Zoram pum huapa VC Association-a Secretary ni bawk, chungte chu ka hmaah an lo kal tawh a. Kan unau hi unau inzah thiam tak kan ni a, Kosanga a dam chhung zawng khan Ko JK-a hian min hrilh thin a, mahse chuti chung chuan u te thu hnialin a awm ngai lo. Marawh chu lo boral takah lawm takin a awm a, Mi zui ve dawn lawm ni a ti a, Ngawrawh kum khat em pawh la ni lo a ti a, tir phei chuan ka thin a rim deuh hial a ni. Amaherawh chu ka u te pahnihin he kalphung kalphung thar hi a tha tih hriain an lo zawm cheu a. Chuti chung chuan Congress ah rinawm takin ka awm a, inthlan lai te nichinah kha Pu Paran kan party kalphung leh hei hetai kan Pu Hlui pawh a awm a, tin hei tam tak ka hma lo kal te an awm a, kan party kalphung chu kan President ho pawn kan Chief Minister ho pawhin hriat ka ring e. ADCC ah Elected niin 2019 atanga 2023 inthlan hma lawk thleng khan Chief Organizer niin ka hnuaiah mi 42 an awm a. Kha opposition chhung khan political training leh thil pawimawh hian chaw vawi thum ka ei khawmpui thei ni. Chutih rual chuan GS pangngai nia bial neih te tha zawka ka hriat avangin East Uan leh Dampa bial min bial tir a, a hmain Secretary niin Hachhek Mamit Pumpui te kan bial thin a. Chutiang karah chuan kan party ah thil eng eng emaw te a lo thleng a, tah chuan keini ADCC lam ah khu chuan District Undivided Aizawl District ah GS nih te chu kan lal ve a. Party executive a han in dah chu promo down kan ti. Marawh chu party chhung boruak te vangin executive ah ka awm chungin kan hotu ten party policy te party campaign dan tur leh thil duang tur zingah sel ah mi pasarih vel awm ah min han dah ve leh a. Marawh chu kan thil sawi te hi i tunge zawh te chi thi awrh tir ang tih ang vel kan niin ka hria. Upat lamah hian ngaihdan sawn hi lo har khawp mai lo nia. Ka u ten la dam ve tho nen hei kum 60 kan kai ve a. Chutih lai chuan politics ah fing viau leh ngaihtuahna seng ve viau a inngaih laiin, Kum 18 leh kum 45 voters tam tak tena an ngaihdan hi ka lo hmu thiam pha lo hle mai ka ti a. Chutiang chuan chung mite ngaihtuah dan te, chung mite thil thlir dana chu uluk tak hian kan thlir let a. Kan ngaihtuah vang vang a, ka u ten min lo sawmna te chu thuhran ni se. A hla pawhin tlai luat te hian pawina nei tling thelh phei chu pawi leh zual a ni tih kha ka ngaihtuah nawm a, tir phei chuan keimah rawn kawh chhuah lawp hi ka tum a. Kan hotute pawh tun kar kal ta thaw leh ni khan office ka kal a, Congress ka lo kal tawh dawn lo, Bhavan ka lo kal dawn lo ka ti a, mahni a ban tawp tum ka nia. Marawh chu ka u ten thu rawn te min han pe a, tiang a nih rau rau chuan min zui a tha ang an ti a, ka u te thu zawm kha Pathian thu chatuan nunna neihna a nia. Unau inngeih dial dial a awmkhawm hi a va thain a va nuam em a ti a tawpah chuan chutah chuan Lalpan malsawmna thu a pe a kumkhua nunna tur a ti. Chuvang chuan kumkhua nunna nei tur chuan ka unaute ka rem te ka hmangaih te a ngai tih te ka ngaihtuah a ni. Thalai suk thlek te han um ve turin kan theihna te inhmang duh ni chuan nichin sawi ang khan keini hi chu ready made kan nia. Engkim lo zir chhuak a party administration leh eng eng emaw te lo hre sa tawh kan ni. Chuvang chuan min hmang ve duh nih chuan tangkaina kan nih chuan tlan chhe lovang. Tin, tun hmain NGO hi ka tuina a ni a, party a ka awm loh chuan NGO, party a ka awm lai pawn NGO, Sidar Tuirial bula mi lar deuh sawh a founder ka ni. Pu Ar Vanlalzaua te nena kan din a nia, a founder ka nia. Tin hei TWA an tia Tribal Welfare Agency chutah chuanin nasa taka thawkin Mizoram ai eng chin beihpui thlakah te chutiang chuanin a hma lo sutu thin kan ni. Pathianin mihring an duan hianin duhthlan tur pahnih min pe a. Tu pawh hi min pe a. Deuteronomy bung 30 chang 15 chuan, I hma nunna leh thihna malsawmna leh an chhia ka dah a ti a. Eden huanah pawh nunna leh thing leh chhia leh tha hriatna a dah a. Chulai duhthlang fimkhur chu mihringte keimahni ah hian a dah a ni. Duhthlang thiam turin. Chu duhthlanna chu vawi tam tak hi ka ngaihtuah a. Kei aia fing zawk leh remhre zawk ni ka hriat ten an han thlang a, ka lo nuih vel a, mahse an thlang fuh zel hian ka hria. Chuvang chuanin khawi nge duh hi thlang fuh ve teh ang ka ti a. Social media lamah te chang chuan kan inhman rual leh NGO ka inhman laia ka rilru a lian ber chu leilung hausakna hai chhuah te, kan leilunga Kan sum chang thlai te engtin nge kan tih ang tih te hi ka dreams lian ber a ni thin a. Training ten ka kal a thil tam tak ka ngaihtuah thin a. Chungah chuan ka rilru a lo awm thin a chu Psalm 115 van te khi Lalpa van te a ni a, leilung erawh hi chu mihring fa te a pe a ni. Leilung kan enkawl dan tur te hi ka lo dreams ve thin a. Chuvang chuan he hnathawk tur hian eng nge maw ka tih ve thin le, ram tan eng nge maw ka tih ve thin le ti ti hian theihtawpin NGO ah te chutiang chuan ka lo inhmang ve thin a. Roreltu min pek rual hian roreltu min pek ka thi hi engtinge an nih tih hi tun hnai tangin ka chhut nasa a. Unau zingah a black sheep ve deuh ka ni a. Chhung leh khat tena an tawngtai pui luih luih ka ni. Marawh chu Pathian Thlarau Thianghlim in damna te min pe a, u leh naute zarah Pathian kan hmu chian ve hnuah hian ka mit vuah a lo fing ve ta deuh a. Thil tam taka hi engtiangin nge kan hmuh, engtiangin nge kan thlir tih te kan awmna a zira kan thlir dana te hi a lehlam thlir tel hian a lo finthlak a ni tih ka hria. A lehlam kan thlir hian nichinah an sawi kha 99% a lo dik laiin 1% a kan tan tlat chuan a thlirna kha fuh thei lo thin a ni. Chuvang chuan khatiang anga mipuite Lalpa ringa ram rorelna te Pathian ram roreltute Pathian hnena tawngtai pui reng chung sia thu awih loh tlat te hi Pathian thu awih loh thlak ka ti deuh a. Chuvang chuan kan ram roreltute tan kan tawngtai thin a biakinah te chutiang ang karah chuan Hetiang anga hmalak an neihna te a bik takin kan Home Minister ina smuggling thil an ti tawp hi a bul leh bal ka lo hre ve teuh sia ka lawm em em a, dan leh thupek ken kawhna chu chu a chhan a lo awm chu kan Chief Minister ngaihtuahna. kal ngil tak avang khan khang kha a lo thleng a ni tih hi ka hria. Revenue lamah te, Power lamah te, PWD te, UD and PA ah te. Tin hei keini veng phei chu Vaivakawn chu nikum lawkah chhiat kan tawk a, social media pu piangan a chim lai nen lam pin tih lan sak a, khawtlang kan buai a, thlanmual kan buai a, chung kara sorkar rawn chet dan te hi ka lo thlir a, ka mit a tlung a, theihtawp chhuak khawtlang tana ka lo thawh ve na thin te chutiang angah chuan kan minister te an zavain an lo kal a, kan bialtu te nen chutiang chuanin uluk takin ka lo thlir a, ka lo chik thin a. Hei ka thiante ho Vaivakawn hi inkawm ngeih deuh kan ni a, party hrang hranga mite pawh inkawm ngeih kan ni a, nang hi rawn tel ve tawh rawh an ti thin. Mahse, khatiang rilru ka pu lo a, uluk takin ka lo thlir thin a. Amar chu vawiin niah hian thil tak tak, thil tha duh chutianga chu kan lo hmu tan ta a ni tih te kan hmuh hian an hnung zui ka chak ve a. Chu hnung zui tur chuan ka rawn inpe ve a ni tih kha kan sawi nawn duh a. Vawiin niah hian kan chhungkua, ka nupui fanaute bakah ka nupui unaute nen vote sawm kan rawn lut a. Tuk nizanah membership fee kan han pe a. Tin hei he tilai hian khawngain lo ding se Pu Biakzuala hi. Ani hi tun hma chuan hei ka pu ZNP lai zui reng tu ngaihtuah na zawng zawng pawh pu rilru ang hi a ni mai a. Mahse i Pu Ruatkima khan lawm lut ve khang lang a, two wheeler taxi a fapa tan duh vang khan chu chu a rilru hi a dam chuang miah lo a, vote thlak dawn pawn Local Council thlak dawn ten ka zuk phur a, khawngaih thlak han ti ila ZNP, zpm candidate lamah an thlak tih hi ka hre tho a, marawh chu mnf ah membership fee kha a nei miau sia, chuvang chuan vawiinah hian Pu Para ten kan ti dawn asin an han ti a ti hian ka han inthurual ta a, chutih rual chuan ani hi membership fee pe in Vaivakawna vote nei an ni a, anmahni hi zo nuamah chung chhiat tawhna te thil vang khan pem chhuak leh in luah te a buai avanga chhuak an ni a, Vaivakawna vote la nei an ni. Tin, vawiin niah hian a tawp berna lawmthu ka sawi rual chauhin vawiin niah hian tia kan rawn pen chhuah ve takah chuan Ko JK-a te Ko Thanga tena an sawm kal zawh lem loh kan u leh nau kan chhung leh khat te hi vawiin ni chuan min amen pui a ni tih kha kan sawi duh a. Tlang nuam lama kan tu leh fate Pu Mala tana buai thlak ve khawpin ka ring a. A min i hnathawk thei min siam a nih phei chuanin a aite pawn kan la kual nasa mai thei. Chhinga veng lamah kan pi leh pu kan u leh nau kan tute an awm a, ramhlun lamah kan unau upa ber tu leh fate nen an la awm bawk. Hetiang piah lamah hian bial bial hrang hrangah te hmelhriat leh thil te kan lo nei ve a, kan sawi ve thiam ang tih ringin hmanrua min hman thiam leh kan hriam a ni mai tih kha kan sawi ve a ni e, ka lawm e.